Zualko kalna Rapthlak ziak tu moi moi a chin za zu ni som pakhat sang ni le pathum kum ni ta in ka hria class 9 kan zir kum ania rol thar nun nuam ti taka kan man vel hun lai kha ani por khwa ani awang in khwa chu atui hul lo hle la taka school kan chola wangin in lama eng emoti in ka buai ve hle maya dam lo na deuh tak mai kan nei bok nen ril ru chu anuam lo ru hle reng boka dar kar her liama chonu her ani meu chuan dam lo po chu azual thu an soya wang chuan dam lo in lampan chuan an tlan khom trak trak loma khawa chu tlai zel in zan thim hnuah chuan azia dewe an tile a khodur nen thlia thovuk ang vuk vuka leng chuak lo chuan ina chuan ka tuzal mai maya kalo mu hel chu ni in aurin na hmanga veng chunga chhiat to thu an puan chuan min ti har hlol maya dar som po alo pel reng to a phur lo zet chuan mithin lampan chuan ka kal phei ve ta a ka thlen phei chuan mi kan tam lo hle a Zualko in tir angaya wang chuan kan kalna tur theu chu hria in kal tur chuan kan in siama mon riata in thenin mi pahni theu kan in kop don ani kan kalna tur hi ka hu phur ru khop mai ram nuaya ania let le lokila dam lo hi abo ral don ni chi azual ania wang le azia le thina wangin an nau te mi pathum chu rama an riaka chu ko ngai te chu an nia ti chuan ka kalpui tur pa nen chuan mei chher le torchlight keng chuan ram lampan chuan kan chuak ta a ruah chu a mi seng senga khu a wat vur boka ka kalbui pa hi ke ayano pang ani vele chhonga ti chuan ngoi renga inzui hnak hnak chuan kan kal zela puan ta zol kan thlen chuan thlang lampanga hian arisan san maya kan zon zela hian ani le ngala shelo ang deuh chuan kan kal zela kor ruam sir tlang dung zel a kal kan ni a chutia kan kal zel lai chuan ral le lam ruam atang hian othum bel bul hi aron phun bul bul maya chumi a chapa mei chetap thom aron tel bok nen anin tuyam ruale mati mai turin kan thlang kor ruama chuan za em mai hian nula aron nui uar ani chu kawa hlau te lul em ka hlawa ni ti ka kalpui pa ka riat tir chuan a buai vek don bok sia pachan a har du hle mai kong nal nen kal chak thei si lo thlela chu a thovuk vuk buk nen thok le khata kasam hi a thla siau in ka ria aron beng ni mai amoi ani a tho fuwa maya mu thei si lovin a ngong bula chuan a tho huam boka tlan vak tak kana pa ma se ka ma akal lau em chu ka thamuan ngai bok sia ti chuan man mo takin kan kal zela thenzol rot kong pui kan thlen ma pen zani borvel ala omang ti korkam kan kal lai chuan puan var ti ila kor fual thui lo kor a ang ma zo kang ha hi ading zun maya mai lang thei lova min hnung chon zong ading chu kan ma kor le lama chuan alo ding ani chu ni uar ral le lam khok rum khop a ring le mangang aw rol rap thak lutuk chuan min varap te lul em kamma akal chu aron tlan let phut maya kalo man chota man mo deuin malam panin tlanang ka ti thei rama tirila khurna sa sia che ta har du nge mai chu kor fual var ha chuan lei rap mi lovin korle lama tang chuan minron panta ani chu tlan ro kan han tlan thatak tak mai chu kong pui kan thlen lai po ka hrelo reng kong kan thla a thlam kan thlenga dar khat apel to kan kai thowa thilom dan kan hrila ka kalpui pa phei chu akhuwa siklo nge ani ho ta lo chuan kan mu ve ta a zinga kholam panin kan ho ta chau ani he tiang thil mak le hlo om rap om pui kan man da thin te hi keima ton de hriat te ani vek lem lowa
mi hrang ziak karan khon khom te an thina a ziak tu min da lo po ka mu fo maya henga te hian min lo beng var thei ula kalom hle ang tin thu tak ani le ni lo ka sabik lawa fia na ka nei hek lo chiar tura minun pek te po alem e mai tian nol tak po ka nei nuala ani thei om mange ka ti cha chau karon chop chuak thina ni i oi le oi lo chu nangma thu ani mai e